Thil thleng mak leh rap awm tak tak te ka rawn sawi phawt ang a. Heng hi thil thleng tak tak a nih avangin a tawpah a thlalak an larpui ngei mai chu ka rawn ti lang leh zel dawn a ni. November ni khat kum 20 20 tlai dar khat vel khan pa pakhat upa ve tawh tak Marcel Terray hian an inhnung lamah puan a zar mek a. Marcel leh a nupui kum 83 mi kan hmuh mek Paulette Landrix te hi Onden Belgium a khawlian lo leh reh ve tak maia awm an ni a. An tih thin ber chu inchhunga tih tur pawimawh tih leh an fate leh an tute rawn kal changa lo lawm vel a ni mai a. Mahse, thla rei vak lo liam ta atang khan Marshall hian a hun tam zawk chu a nupui enkawl nan a hmang tawh a, a bulah a awm reng tawh mai a ni. A chhan chu an nu hian Alzheimer's natna a vei ve a, heng natna vei te hian thil an hre rei thei lova an theihnghilh zawng zawng a, an rilru a buai deuh nuai mai thin a, naupang lam deuh pawhin vei ve thin tho mahse heng natna hi upa lamah a tam em em a ni. Paulette pawh hian thil eina chang han hriat loh te, damdawi ei theihnghilh te a ngah ta em em a. A chang leh an pa Marshall hrilh lova lo kal bo daih te ching a, an pa hian a hmu leh mai thin a, a hruai haw te pawh hi a awm ve ta zauh zauh mai. Marshall-a'n an nu hetianga an awm mai a hmuh hian na a ti ve thin hle a, a theih ang tawk a buaipuiin an nu nunnawmna tur chu a buaipui ber a ni tawh a. Hemi ni pawh hian puan a zar hma hian an nu nuam taka awm theih nan TV a on sak a, eitur a chhawp bawk a, TV ah pawh a duh zawng tak a entir bawk a, inzar turin a chhuak ta a, a inzar zo a, bucket ruak a khai lut a. A luh chuan a nupui TV en a lo thu chu hmuh tumin a en nghal vat a, mahse a lo awm tawh lo. Marcel chuan a ko ta vak vak mai a, an in chu a en chhuak vek a, a chi ai tan ta a hmu si lo, pawnah te va zawng a hmu lo, thenawm te in thlengin a va kik a, an lo hmu bik si lo. Marcel hian tunah meuh chuan a hlauthawng tak zet tawh, an nu natna a ngaihtuah a, engmah ngaihtuah mumal thei ni lo ta chu khawiah maw kal lohna tur turah te lo kalin tawhsual te lo tawk ang tih a hlau tak zet a, an nu lo nghah tawp chu thei lovin rang takin police a ko nghal vat zawk a, darkar khat a la tling lo. Marcel chu an in kawtah a awm a, a chung lamah helicopter tlan kual a nupui zawng a hmu a, an in bul velah hian police officer paruk vel talin thenawm hmun hrang hrang an dap kual mek tih a hre bawk a, ui fing te pawh an hruai a ni. Police te chuan theihtawp an chhuah tih a hria a, a nupui pawh an hmuh ngei a ring, a lo that ngei a beisei bawk. Mahse darkar a liam zel a, ni a tla dawn ta. Paulette-i hnuhma reng hmuh tur a awm ta lo. Police te chuan Marshal hnenah chuan theihtawp an chhuah anga an hmuh vat an beisei thu an hrilh a. Mahse ni a liam a, kar a liam a, tumah inkhaw nge Paulette an hre lo. Kar pawh thla ah a liam a, a liam zel. Kum hnih lai a ni ta, tuman Paulette an la hmu lo. Marcel an pa pawhin a rilruah ngaihtuah pawm a nei tawh a, chu chu a nupui chungah eng nge thleng pawh hre lovin a thi dawnin a inhre tawh a ni. Tichuan, ni khat chu October thla tir kum 2022 ah Paulette bo atang kum hnih a liam hnuah chuan Marcel-a thenawma mite ran pakhat a bo hlauh mai a, an computer-ah website thenkhat an en a, hetia an enkual lai hian Thlalak pakhat an hmu ta. An hmu chiah hian meng phawk nasa mai. A chhan chu he thenawm mite hian Paulette bo thu pawh hi an hre ve vek a, he an thlalak an en mekah hian thil thlen dan a lang ruak mai a. He thlalak an hmuh hi a thlan la chhunga police te an pe ta. He thenawm mite hian an en chu keini pawn Kan en ve theuh thin a rinawm. Google Street View an en a ni. Google Map a 360 degree a en kual vek theih angah khan a ni a. Khawvel hmun khawi lai pawh tih theih hi a en theih a. Hetia kan en theih nan hian Google hian a kual chhuak vek 360 degree a la thei car camera an nei a. He car a tlan kual pah a thla lah hian an a map ah hian an dah thin a, khawvel hmun hrang hrangah heng an car a chunga camera tha tak awm hi an tlan kual tir thin a, keini pawn kan lo en vek theih phah thin a ni. Tichuan hetiang chiah hi a lo thleng, Paulette bo ni takah khan kum 2020 khan kawngah Google car a lo tlan a, thla lah in a tlan a, hetah hian Paulette hi lo lang reng niin En ula, Paulette hi kawngpui a kan mek niin a lang a, a ding lamah hian kan han zoom phei deuh ang a, kan zoom phei zel chuan an pa Marshall-a puan zar lai ngei pawh a lo lang. Police ten he thlalak an en hian Paulette panna lam hi an pan vat a, kawng a kanna lai takah hian an va kal a. kham awih ve tak a lo awm a, chutah hawi thlak chuan hnim leh thing buk tak a lo awm bawk. Helai hnim buk chhungah ngei hian Pauleti ruang chu hmuh a ni ta a ni. Khami ni khan a rilru a fim tha dawn lova a natna vang khan. Tichuan ngil takin a kal tawp a, a hma lamah khamah khan a tla ta. A tawp a zuk tang ta a, a che thei lo. Zawn a nih lai pawh khan kham hnuaiah khan a lo tang reng ang a, thil thleng kha a hrethiam chuang lo a ni thei a, au a tum lo pawh a ni thei a, a awm tawp ang a. A thi ta a ni ngei ang. Khatia a tlak hnu khan a tlakna inhliam nen a thih har vak rin a ni lo a ni. Vanduai thlak takin kum hnih lai zawn a ni a, hmuh a ni lo kha a lainat awm tak zet a. Kum hnih hnuah Google Street View atangin a hmuh a ni ta hlauh a, an pa Marshall pawhin an nu chu a hmu ve ta. An lo rin dan ber chuan helai an in atanga hla lutuk lo Luiah hian a tla nih an lo ring ber tawh a, mahse hetia a ruang tal pawh an hmu leh ta hi a thlamuan thlak dawn tak zet a ni. Marcel-a'n an nu a hmuh leh dan erawh hi chu a hrehawmin a duhawm lo tak zet thung a ni. July ni 26 kum 2015 khan nu pakhat kum 31 mi Jiang Lu Juan leh a pasal te hian indoor playground thar pakhat chhungah hian an fapa kum hnih mi chu an um vel a. Helai playground hi Central China Jinggo City tih mall a floor parukna awm a ni a. Hiang leh a pasal te hi he mall ah hian an fapa tih hlim nan a rawn kal an ni a. An fapa pawh tlan kual a nuam a ti em em a. Slide ah te an tawlh lai chuan an fapa chuan a thlir phei a, a kawk a, chuang duh chuang duh a ti a. A nu hiangin a fapa kohna lam an en chuan Escalator step kal thei pahnih a lo ni a, a lehlam a chho zawng a kal leh lehlam chhuk zawnga rawn chhuk a ni ve thung a. Jiang chuan a fapa hian helai step hi intihhlimna zinga mi a maw a ti tel tih a hria a, a nui a, a kai a. An pa hnenah chuan escalator a an chuan tur thu a hrilh a, an kal ta. Step awmna an thlen chuan a fapa chu a zam leh deuh a, a duh lo leh tep mahse an kal tawh law law bakah a hlauhawm lo tih hrilhin Jiang chuan a hruai lui a, an inkai a, an chuang ta. A chanve an thleng tawh a, Hriang chu a hawi chho a, floor sarihna ah an kalna turah chuan an hawi chho chu an awm mekna step tawpah chuan mall a thawk pathum te an lo awm a, a hmu a, tuna kan hmuh mek hi mall a thawk pathum te lo awm ngei chu ni a, rawn chho mek hi Hriang te nufa chu an ni. Heng mawla thawk pathum te hian riang chu chiang takin an lo en a, an hmel a tak em em a, step tawp lam chu an kawk a, step a kal tawpna a an rah chiahna tur lai zawn vel chu an lo kawk a, an sawi a hre thei si lo. Mawla thawk pathum te hian an warning tawk thiam lo nge ni, riang te nufa hi an chho zel a, an hnai zel a, thawk pathum te chuan an kawhna ngai chu an kawk a, an hrilh zel a, an sawi tak a hriat theih si lo, step tawp an thleng a, an pen ta. Hetah che hian Jiang chuan helaia thawk pathum te thusawi hi a hrethiam ta, mahse tunah chuan a tlai tawh. Reilo teah Jiang-i pasal a hnuaia playground a awm chuan a nupui leh a fapa te au ri a hre ta. Rang lutukin escalator lam panin a tlan a, a chho zawngin a kal ve leh ta. A chunga mite chuan tawpa escalator chhuahsan vat turin an lo ti a. Ani hi chu a chhuk vat thung a, escalator lehlam atangin mall a thawk pakhat chu a rawn chhuk a, a fapa a rawn pawm thla a, Jiangi pasal chu a rawn pe a. He thawktu hi a hmel a dik lo em em bawk. Thil thlen dan chu Jiang leh a fapa te escalator a an rawn chhoh khan step tawp chiah an han pen chiahna tur thir awm laiah khan thil dik lo an lo hmu a lo ni a, thawktute khan a lo nghet tawk lo. Thawktu am ho lah khan escalator kha ti tawp a, off phawt lo khan a siamtu tur an ko phawt a lo ni a, Jiang leh a fapa an rawn chhoh khan warning an pe tha tawk lo, lo en fiah tha rawh u, helai hi an ti mai ni khan a hriat a, Jiang khan a hrethiam si lo, escalator atanga an rawn pen chhuah chiah khan le a rap buk nghal, escalator ah a zuk tla ta, escalator ha kha a vir reng a, pawh a ni ta ni, a thih phah ta. Helai vel hi video ah a lo lang vek a, a tlak khan helaia thawk lo awm te hnenah hian a fapa a pe hman hram a, a fapa nunna a chhan hman. Amah zawk erawh chu pil bo ta a, thawktute hian a kutah chuan an pawt hman tho nain a van duai ta, escalator an off si lo, vir mekah ngei chuan a zuk thi ta a ni. Jiang a thih hnu hian helai vel hi en dik vek niin helai escalator siamtu company leh a enkawltu te duhthu an lo sam lo hle a lo ni a, Jiang thih vang hian mi pahnih man an ni a, mall neitute hian Jiang chhungte hi sum zangna dawmna pek an tum a, an pek zat tak erawh puan zar a ni lo. Zing khat chu November thla kum 10,000 chakua 97 kha a ni a, Police Captain pakhat Jeffrey Lewis leh a thawhpui pakhat te hian an squad car chu Manatee River, Bradenton, Florida ah an park a. Tampa chhim lama khawpui lian vak lo a ni a, helai hi minute rei lo te liam ta ah khan Bradenton Police Department te chuan phone call an dawng a, mi pakhat chuan eng emaw helai atanga rawn chhuak thil danglam a hmuh thu a rawn report a. He thil hi a tawt en dik dawn a ni. An car atanga an chhuak hi a lo call tu pa, police rawn call tu pa hian a lo hmu nghal vat a, a lo vai lawp lawp a, lei lam a lo kawk bawk a, Captain Lewis te chu an kal vat a. Helai mi ina lei lam a kawh chu an en vat a, an hrethiam nghal. Mihring kut a ni. Kut chiah. Captain Lewis an a ngaihtuah hmasak ber chu Awle a ni. Helai lui velah hian Manatee River ah hian awle an awm nual a, tui chen pawh an phal loh phah a, mahse cheng lui erawh an awm reng tho. Mahse Captain Lewis an an en chiang chu awle a ni thei lo. A chhan chu kut rek laiah he kut hi tan a ni a, a mam hle. Awle sehna a ni thei lo. A pawr lo tlat. Surgeon in a mam taka a tanna hnu ang maia rual tha a lo ni a, tual thahna lam a kawk ta daih mai. A thatu hian A taksa a tan bung vel a ang ta riau mai a, Captain Lewis chuan backup a ko ta. Darkar khat chhung chu police te chuan Manatee lui chu an zawng ta a, he kut neitu taksa maw a taksa peng dang an zawng a ni. A kut hi forensic expert lamin fingerprint hmang vela an en dik a, amah tunge a nih an hriat theih nan expert te hi pek an ni a. Mahse forensic technician in a lo en chuan fingerprint chuan a har tawh dawn. Kut hi a chhiat tawh mai bakah tuiah lo awm rei tawh deuh nen a ti a, mahse theihtawp chhuah an tum thu, theihtawp an chhuah hrim hrim tur thu a lo hrilh a. Captain Lewis-a'n result chu a nghak hlel ber mai a, fingerprint erawh kar a liam a, thla a liam hnuah pawh an hmu thei lo. Fingerprint a awm lova, thil thar dang pawh a awm lo. Mi bo report a awm bawk si lo. Captain Lewis pawhin case dang a khawih a ngai leh rih ta. Mahse June thla kum 1998 ah chuan Captain Lewis-a hi office a awmin hna a thawk mek a, crime lab atangin kut chungchangah rawn betu an awm a, phone a rawn ri a, a la a. Crime lab-a thawktute chuan thil thar an hmuh tak thu an sawi a, technique harsa tak hmangin print an lo nei thei hlauh. A kut zung tanga vun pan te chu an hik a, an rem khawm leh a. Fingerprint an nei ta. Chutah Florida database atangin an lo en thlap tawh a, tunge an hre tawh. He kut neitu hi pa pakhat kan hmuh mek, Willie Shuttle a lo ni a. Phone an dah chiah chu Captain Lewis chuan a laptop ah Willie Shuttle tih hming pu chu zawng nghal vat a, a hriat theih chu bawlhhlawh paih thin, garbage collector ni thin a ni tih a hre nghal a. Pawikhawi a lo nei tawh em tih a en chuan thil lian tham lo te te tihsual chu a lo nei ve tawh a. A en a, mak a ti em em chu he kut neitu Willie hi a bo tih report a awm lo hrim hrim. A thi tih chiang takin report a ni thung a, a death certificate pawh a hmu ngei a. Manatee luia pa pakhatina a kut a hmuh khan thlang a liam ta ah khan a lo thi daih tawh lo ni. Hum a ni ngei bawk. Captain Lewis-a hian mak a ti hle a, awmzia awmin a hre lo. Investigation an kalpui a, a fingerprint an en dik chhung zawng zawng nen kum a liam tawh a, a thih atang khan phum a ni bawk a. Engtin nge a kut bung hi Manatee River-ah khan a lo awm daih theih le? Hemi tuk June ni 26 zirtawp ni hian Captain Lewis-a leh Police officer dangte chu Willie-a an phumna hmun thlan mualah an kal a. A thlan an hai ta. Hei hi a thlan an hai lai tak tak chu a ni a. A kuang a rawn lang a, an hawng a, a kut a awm loh avangin a ruang hi ruk a nih an ring ber a, a awm tawh pawh an ring lo a mahse an hawng chu le Willie-a ngei a lo awm, a kut vei lam pawh a lo bung ngei. Mahse hei chiah hi a ni lo. A kuang mawng lamah hian a kaw chhung zawng zawng a lo awm a. Captain Lewis chuan a en a mak a ti lutuk. A ngaihtuah hmasak chu a kuang hi hai ruk tum an awm a niang a ti a. Mahse, tum pawh ni se tinge a kawchhung an hai chhuah kher a an dah tawp ang? Tinge a kut lehlam an tan a, luiah an paih kher ang? He case hi hriat thiam a harsa telh telh. Mahse, a taksa hi en dik tura medical examiner kuta hlan a nih hnuah chuan chhana tlem tal an hmuh ngei a beisei. Hemi tlai lamah hian autopsy tih a ni ta a, autopsy ti tur ten an hmuh hmasak ber a mak an tih chu a kaw chhung lak chhuah vek ni si a, a dul thep chuang miah lo kha a ni. A dul chu an zai ta, an en chu le, mak an ti lutuk. A zaitu medical examiner hian hetiang thil hi a vawi khat hmuhna a ni a, a camera la a, thla la a, Captain Lewis-a a thawn ta. A tukah Captain Lewis-a chu Police station interview room ah hmeichhe pakhat kum 45 mi Paula Gray hmaah a thu a, thu a zawt mek. Paula hian invuina in a nei a, he a funeral home hi a fapa nena an enkawl a ni a, Willie-a phum vel buaipuitu ngei a lo ni bawk. A thih dan vel Captain Lewis-a'n a zawh chuan Willie khan chhungte em em a nei lo va, natna pangngai vanga thi a lo ni a. Enkawltu tur chhungte nei lova, amah vui leh phum chungchangah buaipuina tur sum a nei lo bawk a, chhungte a nei lutuk lo bawk nen. Heng thil a hriat hian a thlawhna a phum leh ruang buaipui vel chu a tihsak mai tur thu a lo sawi a, Paula hian tanpuina ang deuhin, charity ang deuhin a tihsak a lo ni a, Paula hian a sawi dan chuan. Mahse Captain Lewis-a'n chiang zawka an zawh dawn chuan eng emaw a awm tlat, Paula hian charity atan mai a lo ti lo a, Ni hnih hnuah Paulai leh a fapa hi man an ni ta. Paulai trial-ah hian Willie-a chunga thil thlen dan thudik chu a rawn lang ta. Paulai khan a sumdawnna funeral home hi a tla chhe hle tih a hria a, an ti ve tawk tawk chauh a ni. He a sumdawnna chhe mai tur hi a ngai ngam thei lo. Tichuan, Paulai hian a hlawhtlinna inthawina ang deuh chu ritual chu nei a tum ta a, mahse taksa a mamawh. Mihring taksa. Tichuan, Willie-a a rawn lang a, retheih vanga thi chhungte a neih chhun pawn a ruang buaipuina sum an neih loh ngei mai hi Paul-a hian a pawi loh, a thlawn vekin ka lo ti ang, a ti ta. Willie-a taksa a mamawh vang vek niin a fapa nena a taksa an nei chiah chu inthawi an tan ta. Paul-a fapa chuan Willie-a kut veilam chu fimkhur takin a tan a, Chuan a dul an zai leh a, kawchhung an phawrh vek a, Paulai chuan naute lem te voodoo dolls an tih chu a rawn la chhuak a, a thun tan ta. Heng naute lem tinah hian lehkha a bet vek a, amah anga funeral home nei ve ho, a elpui te ho hming chu lehkha ah hian a ziak vek a ni. Heng a doll ho, a elpui te ho hming a ziah hnan vek hi Willie-a kawchhungah chuan a dah ta a, a hnawh lut ta. Tichuan an ṭhui ping leh a kuangah an dah vek a, an phum ta. A fapa in a kut a tan chu lahin garbage bag ang chi ah dahin a rih nan thil dang a dah tel bawk a, Manatee luiah chuan a paih ta a ni. Paula hian he voodoo ritual a tih hian Funeral home nei ve dang ho, helai vela mite ho hming a ziak a, Willie-a taksa a inthawi pah a a dah khan hming a ziah ho khan vanduaina tawkin an thi ang a, an sumdawnna pawh a tawp a ngai dawnah a ngai a, tichuan a sumdawnna chu a rawn lak sawt anga a hlawhtling thur thur dawnah a ngai a ni. Mahse a thleng dik hauh lo. A ngai rengin thil a kal a, chu mai a ni lo. Luia a kut an paih kha rawn chhuak lehin a fapa nena an thil tih hai langtu a lo ni ta zawk. Kum sangkhat zakua sawmkua pakua ah Willie-a kut lui atanga a rawn chhuah atanga kum hnihnaah chuan Paulai leh a fapa te hi thiam loh chantir an ni a. Ruang khawih chingpen vanga man niin Paulai fapa zawk hi kum khat tang tur a ti a ni a, Paulai erawh eng emaw vangin a case a dang ta deuh. Amah an kawm khan Police Detective te khan he a inthawina hi sakhaw thil a nih chuan US Constitution ah thiam a chang thei tih an sawi a. Amah Paulai ngei pawh khan Voodooist a nih thu leh an sakhuana thil a nih thu a lo sawi tawh a. I am a a voodooist and I've survived because I know how to survive. And that's a part of my religion. Paula hian khatia ruang khawih kha a tih ngei a nih thu a sawi rualin an sakhuana thil a nih thu a sawi avangin US dan hnuaiah venhim a ni ta tlat a, hrem loin tang loin a chhuak ta thung a ni. Hei hi a voodoo dolls Willie-a taksa a dah an lak chhuah te ngei chu an ni a, doll bula lehkha a a mi elpuite hming a ziah te pawh a la awm vek a ni.